Nun thianghlim nei tura sawmna ziaktu Sangte Ronald Petera thawn khat bung khat chang 13 atanga 16. Chuvangin in rilru puan vengin ngaihven ula, Isua Krista inlar hunah chuan khawngaihna a rawn kensak tur cheu chu Beidawng lovin beisei zel rawh u. Fati awih te angin in hriat loh laia in hmanlai chakna te anga awm lovin, a kotu che u a thianghlim angin nangni pawh in chet zia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ziak a nih kha. Pathianin a fapa mal neih chhun chu kan tanna sual bawi ata min tlan chhuak turin khawvelah a rawn tir a. Kan sual zawng zawng amahah inbelin Kraws-ah a rawn thihpui tawh a ni. Chumi zarah chuan sual bawi ata zalen kan lo ni tawhin a thawh lehnaah chuan thil siam thar leh thiam changah min ruat tawh bawk a. Mahse, chu thawh zawh vek tawh lo rin ai chuan keimahni lam leh kan thil tih te kan en zawk tlat thin a nih hi. Isua thisen chuan kan sual a tleng fai vek tawh tih hi inhrilhhriat ni fo mahse, kan thil tih zawk kan en a, tling lovah kan lo inruat a, fel tumin harsa ti takin kan bei ta chiam thin a nih hi. Fel thei kan nih loh avangin kan felna thianghlimna leh thiamchanna ni turin a fapa leiah a rawn tir a, amah chu a ring apiang an boral lovang a ti mai a. Keimahni leh kan chhehvel thlira kan awm zawk tlat avang hian Pathian thil tih theihna kan hmu thei lo thin reng a ni. Fel thei lo leh thianghlim lo kha chu Isua'n Kraws-ah a lo thihpui daih tawh. Kraws thu chu boral mekte tan chuan atna a lo tih hi chanchin tha hretu tam ber nihna a la ni mek a nih hi. Fel thei lo lam en tawh lova kan nun atana Pathianin min pek thia tho leh ta kan Lalpa Isua Krista en zawk chuan a felna leh thianghlimna tawmpuitua ruat kan ni mai tawh zawk si a. Rinna a a thianghlimna tawmpuitua kan lo inchhiar ve a nih chuan Sual tih leh hi a inhmeh tawh miah lo. Suala la awm ringtu inti chuan amah leh amah a inbum mai mai a lo ni zawk ang. Rinna chu thil tih nen a kal kawp nghal lo thei si lo va, hei vang tak hian a nia a thu chuan anmahni chu chhiatna bawi ni chung rengin mite chu bawi chhuah thu an tiam thin a. Mi ngamtu apiangin chu mi ngei chuan bawiah a siam thin a ni, tia rawngbawltu inti tam tak chanchin sawiin a lo sawi lawk bawk hi. Ringtu inti sual nena inthurual thei reng hi kan lo ni ve hlauh ang e. Rinnaah awm ila Krista Isua-ah Pathian berin thianghlimah min ruat tawh si chuan Amen hmak mai ila, Krista a nun thar kan neih chu lo nunpui tawh ang u. Lalpa aia keimahni kan lo in en zawk a, kan in hmuh dan zawk kan dah lal chhung chuan kan buai reng ang. Ti tha a kan in hriat changin thiam kan in chantir ang a. Ti tha lo deuha kan inhriat hunah thiam loh kan inchantir leh mai zel ang a, thla a muang tak tak thei dawn lo. Krista thianghlimna rinna a tawmpuiin thianghlim takin i lo awm ang u, hei hi kan thiam channa a ni. Johana bung 15 chang khat atanga chang thum. Kei grep hrui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, A rah apiang a ti thianghlim thin. A rah tam leh zual nan. In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Lalpan malsawm cheu rawh se.